He mite nufa hi hun rei tak chhung chu he room-ah hian khung an ni tawh a. A nu hi kum sarih chhung khung a ni tawh a, a fa hi kum nga chhung khung a ni tawh a ni. A awmzia chu he mipa naupang te mai hi a pian tirh atang tawhin khung tlat a ni tihna a ni. Pawn hmel pawh an la hmu ngai lo va, a chhan chu mipa pakhat sual tak maiin sarang maiin a tan tir tlat mai a ni. Chutiang a nih vang chuan he naupang hian khawvel pawn lam sualna nasat zia chu engmah hriat a nei lo va. Kum sarih liam tak khan a nu chu kum 70 mi lek niin kidnap a ni a. Helai hmunah hian khung kalh khum a ni ta a ni. Tichuan he naupang hi a paiin a lo piang ta bawk a. A sam hi hmeichhiang maiin a sei a, a chhan chu an awmna room-ah hian bakcheh a awm tlat lo a ni. A mantu hian hriamhrei thil engmah a hnutchhiah duh bawk hek lo. A chhan chu a nu hian a fapa hi a tina duh mai ang tih te a hlauh vang a ni mahna. A mantu pa hi zanah a rawn kal thin a, eitur te a rawn keng a. Tichuan duh tawkin he nu hi a khawsak pui bawk thin a. A nu hian a fapa chu thawmhnaw dahna bawmah a mut bo tir daih zel a. A chhan chu an chunga thil thleng dik tak chu a hriang tih a hlauh vang te pawh a niang. Nitin a fapa chu lehkha te zirtir a, exer te lakpui a, an dinhmun dik tak a sawi duh lem lo ni. A fapa himna chu a duh ber a, an lu chunga awng te tak te awmah chuan tuk tin hian theihtawpin an au thin a. A chhan chu tuemaw talin an au thawm lo hria se a duh vang te pawh a niang. Mahse, an awmna room hi sound proof a nih vangin beisei angin tuman an rawn hre thei si lo va. Tum khat chu chu pa chu a rawn kal leh a, mahse naupang tan vitamin a rawn keng lo va. A nu chuan ngati nge vitamin a rawn ken loh, kan ei tha si lo va, naupang tal hi chuan vitamin a mamawh sin tiin a sawi a. Chutah chu pa chuan a hna atanga an ban avangin thlaruk chhung hnathawh tur mumal a nei lo va. Pawisa a indaih lo tan tawh a ni tiin a sawi a. Tichuan a thin a thawk thut a, kut an inthlak thelh a ni. An mut fel hnu chuan mipa naupang chu a rawn tho va, a nu bula mitsual muhil chu a han thlek vang vang a. Chutih lai tak chuan chu pa chu a lo harh a. Naupang chu han khawih a han tum a, mahse nu chu lo harhin a fapa chu a kut hmawr pawha a khawih loh nan chhanhim a tum a. Mahse chu pa chuan lukham chuan a hmaiah nem betin A nunna chu hlauhthawn awmin a siam ta a ni. Mahse, a nunna chu la em lovin a thlah ve leh mai a. A ni dang lehah chuan chu mite nufa zing tho chu current an nei lo tih an hre thei a. Kha misual pa khan an line a cut sak nge nia emaw bill a pe thei lo anga an line chu cut a ni te pawh a ni mahna. Heater tel lo chuan an room chu a vawt em em mai a, intihlumna dang awm hek lo. An tih theih chhun chu thuamhnaw hak belh teuh chu a ni mai. Chu mini chuan a nu chuan tlan chhuah dan tur chu a ngaihtuah nasa leh zual khawp mai. A fapa hnenah chuan an awmna khawvel pawn lama thil thleng chanchin chu a hrilh ta hlek hlek a. He room a kalh hnan tlat an nih dan te chu a sawi tan a. Mahse beisei loh ang deuhin naupang chu a nu chungah chuan lungawi lovin an inhnial buai der mai a. A chhan chu a nu chuan a lakah zep tam tak a lo nei ni tih chu a hria, a lungawi lo ni. A nu chuan han zilh ai chuan en liam mai chu a thlang ta zawk a. Blanket in a intuam a, thu dang an sawi leh hrih thei tawh lo a ni. Chutih ni tak sia chuan naupang chuan infiampui tur a nei ta chuang si lo va. A bottle ken lai chuan inchung lam chu han thlir vel mai mai a. Mahse, tun hma a la hmuh ngai loh khawvel thar a hmu thei ta tlat mai a. Chu chu van dum pawl ngai mai chu a ni. Tun hmain a awm a ni tih pawh a la hre ngai lo va, a nu bulah chuan a thil hmuh chanchin chu a zawt chiang ta a ni. Chu chu remchangah laiin a nu chuan a nawmna khawvel pawn chanchin a fapain a la hriat ngai loh chu a hrilh chho ta zel a. Naupang pawh chuan a dawngsawng thiam hle a, engpawh ni se a nawmna atanga tlan chhuah dan ruahmanna an siam dun a ngai dawn ta a ni. Tichuan an thuin hmu thei ta. Anmahni mantu an bum theih nan naupang chu dam lo der turin a nu chuan a ti ta a. A dam loh nasat viau chuan in entir tura pawn lam chhuan a chance a awm a beisei ni. Chuan ruahmanna chu hlawhtlin beiseina nu chuan a fapa chalah chuan towel lum sa tha tak mai chu a dep ta sek mai a. Tichuan a hmai chu lo sen ṭun thei dawn a ni. A nu chu a fapa mutna bulah chuan a inkawm luak bawk a. A fapa ipteah chuan mite ṭawmpui dilna lehkha a ziah sa diam chu a dah sak bawk a. Mi tu pawh a hmu remchang apiang pe turin a chah bawk a ni. Reilote hnuah chuan anmahni mantu chu a rawn let leh ta. Chutah a nu chuan naupang dam loh thu chu a lo sawi vat a. Naupang pang chu a han dep a, a lo lum khawp mai a. Mahse chu pa chuan zan lamah damdawi ka lo keng dawn nia tiin a sawi awlsam et mai a. Mahse a nu chuan damdawiin ah hruai vat a ngai ni tih chu a sawi a, a ngen bawk a ni. Mahse chu pa chuan rem a ti lo va, an inhnial buai chho chu ni mai a. Chutah chu pa chuan engmah sawi buai peih lovin a chhuahsan leh ta hmak mai a. Engpawh ni se an plan pakhat chu a hlawhtling lo ta phawt a ni. Zan khuaiin a tawp a, mahse plan dang a ngaihtuah chhuak leh ta a ni. A fapa chu thi deng turin a ti ta. A thih meuh chuan phum tur talin pawnah lak chhuah a beisei ni. Mahse chu kher chu a fapa tan pawh a harsa khawp ang. Tha takin an inzirtir a. A tawpah chuan thi der tur leh tuamphui tlat pawha awm thei tur chuan a fapa chu a insiam rem ve leh thei ta a ni. Chu mai ni lovin a tuamna atanga tal chhuah dan leh kar hnungah a phur anih pawhin Tlan chhuah dan tur zawng zawng chu a thiam ang tawkin a zirtir ve bawk a ni. A nu chuan a fapa chu a hmuh tawpna ber tur niin a ngai hman nghe nghe a, a kuah ngawih ngawih mai a. Chutah kawngka lamah thawm an hria rang takin a fapa chu a tuam tan ta. Chu misualpa lo luh meuh chuan a nu chu lungchhe takin a lo tap tawh a. Ka fapa thi ta tiin a au a, chu pa chu thawng khawp mai a. Chet han lak mai dan tur pawh a thiam lo va, engpawh ni se rinhlelhna a nei lem lo va. Mahse tawp nan chu naupang hmel chu hmuh ve hrim hrim a han tum a, a nu lungchhe tak chuan a phal lo nasa mai a, en luih chu a tum duh ta bik lo a ni. Ani chuan a ruang chu a lo la ngei a ti a, a nu chuan chutin khawlaiah phum ringawt ka phal hleinem a ti a, ka tan chuan a la thi lo tiin lem pawh a chang thiam khawp mai. A boruak a rih em avangin chu misual pawh chuan an plan lawk sa niang tih rinna engmah a nei lo va. A nu sawi piang chu ni e, ni e a ti ve zel hrih mai a. Nakin deuhah chuan a nuin a ṭah rei tawk ta maw tih awm velah chuan naupang an tuamna chu chu pa chuan a pawm chhuak ta a. Pawn a chhuahpui hma chiah chuan a zialna awng chung aṭang chuan a nu chu a rawn melh ran mai a. Mitmeng hmangin a nu chuan i kutah ka innghat a nia aw tih awm tak hian an in en liam ta a ni. A pian tir ata pawn lama a chhuah vawikhatna a ni a, naupang chu a zam khawp mai a. Thawk a la ham ham a, a zam deuh nge ni, misual pa pawh chuan a hre hman hrelh a, mahse mithi angin a awm zui thei leh ta hram a ni. Tichuan chu pa chuan pick up truck hnungah chuan a dah a, a phumna tur hmun lam chu a pan pui ta a ni. Chutia motor insawi vel karah chuan naupang chu a zam khawp mai a, mahse a nu thusawi kha a hria a, tihhlawhtlin ngei a ngai ni. Tichuan engtin tin emaw a nu tuamna atang chuan a tal chhuak ta a, van lam a han en a, Thingzang kal zut zut mai te a han hmuh chuan mak a ti em em mai a. Engkim mai chu a vawi khat hmuhna vek mai a nei a. Tunah chuan a nu thusawi zawng zawng kha thu dik vek a ni tih pawh a hre chiang leh zual ta bawk a ni. Tichuan tlan chhuah han tum a, mahse thil hmuh tam tak chu hmuhnawm a ti em avangin Motor atanga chhuang thla vat tur a ni tih pawh a lo mang hilh der hman a. Khawvel pawn lam chu a lo mawiin a lo hmuhnawm em em mai si a. A han harh chhuah meuh chuan misual pa chuan a rawn hmu hman ta tlat mai. Motor chu rang takin a ti tawp a, mahse naupang chu rang takin a zuang thla ve bawk a. A tlan nghal ta vat vat mai a. Mahse chu misual pa chuan a rawn um pha hnai leh zel a. Naupang chuan mi pakhat ui lo kai chu a su fuh palh a, a tlu a. Misual chuan a rawn nang ching leh ta a ni. Chu ui lo kaitu chuan, Awhaw ka tih palh lutuk tia tawngkam mawia biak lum lam a han tum lai chuan chu misual pa leh naupang chu a han en a, rinhlelh rukna a nei ta tlat mai a. A chhan chu naupang chu tih luihna in a hnuk let a, a tap nasa ta mai bawk sia. Min tanpui rawh tiin a au zui bawk a. Naupang chuan lehkha chu pek a han tum bawk a, mahse chu misual pa chuan rang takin a laksak vat bawk a. Chu ui kaitu chuan a ni theiin a hre ta lo va, police a phone ta vat mai a. Chutiang a nih tak nuai si ah chuan misual pa chuan naupang chu a thlah ta nge nge a ni. Rang taka tlan bo chu a finthlak zawk niin a hria. Naupang chu ni khawkhe mang lovin leiah chuan a let ta der mai a. Ruah a rawn sur a, mahse chu ui kai tupa chuan naupang let reng mai chu a buaipui a. Police a lo thlen thleng a lo nghak a, a kawr hak chuan naupang chu a khuh bawk a. Tichuan police lo thlengin naupang chu motor ah chuan an pawm lut ta a ni. Police chuan naupang chu pawmin enge thil awmzia tih a han zawt a. Mahse naupang chu a hloh em avangin engmah mumalin a sawi thei lo a ni. Police chuan zawhna a zawt zel a, Nu i nei em? tia a zawh chuan naupang chuan aw nei e tiin a chhang thei a. Mahse nu hming chu a lo hre miah lo mai a, khawiah nge nu chu a awm tih pawh a sawi hlei thei lo. Police chuan dawhthei takin zawhna dang chu zawt zel a, in awmnaah chuan tukverh engzat nge a awm tih te, ni eng a rawn lut thei em tih te zawt a, chutah naupang chuan thu beng verh tak mai a rawn sawi chhuak ta a ni. An awmna room chu phui vek a ni tiin a sawi a, engtin nge rawn tlan chhuah theih si tiin an zawt a. An awmna room atanga a chhuah theih dan, a nu nena ruahmanna an siam dan leh a chuanna pickup chu vawi thum lai mai a ding a, vawi thum a dinnaah chuan a zuang thla a. A phurtupa chuan a hmuh tak si dan te chu a sawi ta vek mai a. Police chuan naupang thusawi zawng zawng chu a hrethiam ta a ni. A sawi kal hmang atang chuan a nu awmna tur awm ang in chu an awmna atanga hla vak lova a awm dawn a ni tih te pawh a hrethiam thei ta a ni. Chulai vel bial chu rang takin an han dap nghal ta vat vat a. Nakin deuhah chuan naupang sawi ni thei awm tak mai chu an va hmu ta a ni. Rang takin an va pan nghal a. Naupang chuan chu in chu en a, a hriat tawh hnu ang khawp mai. Enchian a duh vangin motor kawngkhar chu namah chhuah a tum a. Chutih lai tak chuan a hmuh fo thin a nu chu in atang chuan a rawn tlan chhuak lai chu a hmu ta a ni. Ni e, police ho chuan chu in chu luh chhuahin a nu chu an chhan chhuak ta a ni. A nu chuan motor kawngka chu hawng a, lungchhe takin an inkua, an tap dun ta hawm hawm mai a. An sal tanna hmun atang chuan an zalen ta a ni. Kum sarih chhung room pakhata kalhkhum an nih hnu chuan zalenna an hmu ve ta a ni. Chumi hnu lawk chuan misual pawh chu police te chuan an man tih chu an hre leh ta zel a. Mahse, khawvel pangngai han hmachhawn chu an ni tan chuan a harsa tawh khawp mai. A chhan chu naupang chu kum nga mi lai a lo ni ve tawh a, tumah a be ngam lo va, a zak em em vek mai a. A nu chu a rukin thil a hrilh thin a, chu chu a nu chuan a sawi chhuang leh mai thin. A pi chuan a sam chu tan sak a tum a, mahse a duh lo nasa mai a. A chhan chu a sam chuan chakna a pe niin a ngai tlat a. Mi zawng zawng chuan an duatin an enkawl tha em em mai a, tum khat chu a pu chuan a tupa in a en zui deuh thin a ni tih chu a hret a. Chu chu remchanga laiin a pu chuan eitur te a pe a, a be lem hlei lo va. Mahse, naupang chuan a zui ta zel mai a. Tichuan, nakin deuh chuan a vawi khat nan a pu hnenah chuan ui a nei em tiin a zawt a. Chutah a pu chuan nei e tiin tha takin a chhang a. Chu mini tawng chuan zawi zawiin a tawng duh ve ta. Chhungkuah chuan a tlang nel ta telh telh a. Mahse vanduai thlak takin a nu chuan depression a nei tlat mai a. A thin a chhe sawt em em mai a. A tleirawl lai thlalak te chu han thlir a, a nun kal tawh vang chuan hrehawm tihna nasa tak mai neiin engvang nge hetiang hian ka chunga thlen bik tiin a buai tan tlat mai a. A fapa in phone a en ri te chu a ngaithei lo va, min ti mu thei lo tiin a hau tawn tawn zel mai a. Naupang pi chuan a nu chu an hau dawn a, mahse an inhnial buai a, kidnap a nih chhan te pawh a tleirawl laia an ngaihsak tawk loh vang a ni tiin a nu leh pa te chu a dem hial a ni. Chutiang a nih tawh nak lai chuan amah interview turin chanchinbu mite an lo kal a, mahni intihhlum tumna te i nei thin em tih te, ngati ngei fapa lo pian lai khan enkawl zui lova thi tura i hnutchhiah mai loh tiang chi te. A rilru tibuai tur zawhna tam tak an rawn zawt a, i fapa hi a pa dik tak i hrilh ang em tih te. Chumi zan chuan mahni intihhlum tumin damdawi tam tak a ei ta nghe nghe a ni. Mahse bathroom-a a luak thawm chu a fapa chuan hriain a va kal vat a, a nu chu nikhua hre lovin a lo awm reng tawh a ni. Chutah, ka nu hi tlu nia tiin a au ta chiam a, a pi leh pute lo kalin damdawiin lam an panpui ta vat mai a. A vawi khat nan a fapa chu a nu tel lovin a pi leh pute bulah chuan a awm a ngai ta a ni. Mahse a pi te hmangaihna chu a dawng nasa em em mai a. Naupang chu a lo thang dik chho ve zel a, tunah chuan thenawm khawveng te pawhin an be tawng thei ta. A ta tur liau liau ui te pawh a pu chuan a lei sak a. Ui nen chuan nilengin infiamin a tleipui thin khawp mai a. Mahse nu chu rilru lampang doctor ten an enkawl daih vangin a ngai thin khawp mai. A nu thlalak hlui te chu en a, chutah ngaihtuahna thar a nei ta a. A sam chu tan a duh ta a ni. A chhan chu a sam chu a chakna niin a ngai a. A chakna chu a nu hnena pek a duh a ni. A sam chu a nu hnena pek chuan a nu chu lo that chhuah leh theih te a beisei a. A pi chuan hlim takin a tan sak ta a ni. A pi hnenah chuan ka pi ka hmangaih che tiin a vui khat nan a sawi chhuak ta nghe nghe a. Chumi hnu chuan thenawm naupang ten infiampuiah te rawn sawm tan a, hlim takin an infiam ho ve thei ta a ni. Chumi hnu lawk chuan a nu pawh chu a rawn haw ve leh thei a. A fapa mipa naupang pangngai ang maia an han infiam vel a hmuh chuan a rilru pawh a dam ta sawng sawng mai. A fapa hnenah chuan i thil min pek hian min ti chak a. Ka dam chhuak tha leh thei ta a ni tiin a sawi nghe nghe a ni. Chu mi hnu chuan engkim chu a tha zawngin a kal chho ta zel a, hlim takin an nun chu an hmang chho thei ta zel a ni. A tawp nan an tanna room kha an va tlawh leh a. A fapa chu tlemin a lo lian ve deuh tawh a, khatih hun lai hrehawm lutuk pawh kha a hre chhuak thei mumal meuh tawh lo. Mahse an thuamhnaw dahna hlui te, an mut thinna te chu a han hmuh chuan a hre chhuak ve leh thei ta. A tawp nan chulai hmun chu an mang tha ta vang vang a. Chulai hmun mai pawh ni lovin an thinlung kalh hnan tlat a nihna chu chumi ni tang chuan tal chhuakin an zalen thei ta a ni. Sum nei lovin sak hmel a mawi zo lo, a hmel a chhia a chi loh a duh bik lo. Silhfen man to lovin kan mawi zo lo.